oh khwa hi ka lawak to lawang ka te amai ro chu phai rong hi chu lak chak de umai ka neya a chan chu lei kha ania ma khanin phai rong lei kha amin admin achim to inga sha sowang chuanin tuna po hian an siam mek ka motor lian phei chuan ala zo thei lo shim shim ta keima po hianin enge a zo thei lo ti kha ka she lawa tuna video ke edit tunga ka she ve chau ni chu chanin ange kalkong vel han vlog ka soi le chinila kong te kha tu ai khan lo khu a chat video wang khanin a pe om lo lut tu ka hanin vlog vel ka mo so wa mani in phone ken lo phei chanin nunga chang te tar khan in thla shun om ve ni chu chanin ka kalkong ka vlog chan du ta ka chei phai rong lei he nia he nam tang han lo hel to motor lian te phei chu a lei hi an lo rap lo shim shima ke mani kha chanin kan han rap le shama hei ma wan lo da mo dang kan ko na ni chu chan helam pang motor dang kalna kong ka en hianin ka tlan lak lo la hian ka hlau nu no lu to chim mai anga ka terel ro ase chu tiang mai chan lo chim thei big lawa ka zota an la tlan thawem trailer te ka tia tlan thawe an tia ka thin thi kha ka thin thi kha deuh khan ka tlan le si ani chumo ka tlan le thei sham ani chanin lungsen kha kan thleng to ta he hi tuk zing ani kan chapchar kut mang na tura kan hanin cheimoi vel lai ne in cheivel phei chu ke chu thiam lo lut tuka kal ka tilang du lo don hiala mai ro chu vlog kha atam don lawin ka sha kan tilang vel mai mi ni thiam lo ra plugin chei hi mo ngai nam lo re ka sira sonin la lun hlu in off lungsen nula in la lo practice me ka mo so la so pa so kaning lut tok ka thiam tokin ka ron ti ve ni hi mo in chei te chu e thiam lo tak ani amai ro jak tak takina hanin nge ti moi ve hi anga ya mi malan don chuanin uluk taki ge mania a zong a chabir kha han kan lo ve kha ngai siamom chuwang chang kanin ti vel ve ni hi pen chei zo kha ti hi ni ta ka chuak nal cha mem phei chu ka shelo amai ro chu mani in chei thiam te hi anga ya enge ka zai chan tir kha chuanin ui in chei hi ka thiam lul lo wit mul noi po ka thia hei alang moi turang kha ka thiam lo ni chu ama ero chu parlor a kar reng ta sum alo hau tak mai ba ka paisa nei lo pe chan mania lo in chei ve no thiam te hi lo hlu tu ka hei dhian kanin chei ve ni chumo ke main khi themtleng te zo ka lo in rol ve le doi chong ka mai hi thau ve ma ni mo ke ma hi mi fa de hen lo nal to lu tu ka chu wang chanin exer te lak that te ka tum ve de ni chu ka mai hi thau lu tu ka mo ka mai lo po ke mai muk chi ka lo ni box ya chu wang chanin edik lo re reng te ro kan kal ta dam ma kan kal tham chi ro kan thlen na chang hian kan cha nu ni te ina chang hian kan zai na tori a hla lo lu tu ka kimi hol chaklok khinya chuwang chuanin motor vel pong kang kal lo scooty pong kang kal lo ke in kan kal ani chumo kan zain tur lo na ema wang khan mi pin lo thanem to khop maya kan tlai ber chang lo ke mani hi mo program an lo chan vel or chawni kan tlai ber la ve atiang kan thut na tur mun kan pan ve me kani vlog hi za thla ve dewa ma se kan ti sha mum nga vel nen mo a za thla ve tu to kal tlai de pe chan lo thut pe hi chan mo an thla shun ve to pani chu Chapchar ko sang te song Lungsen te so ka min theng tu te so ni kai tak mai min na thak se tu mo se te phong chunga na an nun lai bil ber kai shrai tu ni chu an vong nun tlat chin alo ni thang thar te hian voina chapchar put kan mana tang hian kan pi le pu te nun zemoi zo nun zemoi tlom ai na te ayo paza na te Mangai wa fin chang khafang an chan ti re jing noi ai thung lo puinen van khua kan gor ding re
design dang le rong dang vok po an le nei meu lo an nei chun chu adum le avara ni meya huna local heka puan ta dan ti po alo dang lam chau sheta adum le avar chau in bel to lavin ti chia ti po an lo thiam to a heti hun lai hian lal puan an ti mai chial moi tak an ba ta dear chial an khima vakul chang le chon an ton va a lal tiang an hol bok chin lal nu ti chuan kor che an ha a puan che an bi boka vakiria an khumwa bok chin ani ti chuan kum sang khat zaria sum sari pakhata chuan ma walau tama mau tamin again tel sa supuang chuan an bule ba te a asia a ele in tur an kachama champui mithi an tuara bule bal e tur an nei me lo wangin ram huaya te ra le pashan tilayin rem chang ang angin no puara du khop e tur an nei lo wangin mishing te po an cher em ani ti chuan kum hi thum alo ral le chuan van pathian chuan an bule bal ti chumal somin asian lo an lo thar chuan le ta chok maya mishing te po chu an lo mang le ta ku maya mau ta man tuar ti po sha lawin nei mal som na an don ti chu an lo chok pui em ani ti chuan kum sa khazaria sokwa palia chuan kan rama sab missionary puang ale sab pa te an lo kala chanchin tha te shilin no pang ti chuan an zui du china miru la nam thimbul lungbol ka chin ti chuan krista zara en na ro pui tak kan la mutani ti chuan kan rama chanchin tharon thlen ha saber tu te sa pu pale puang ati zara tu tin mun kheng the hi kan lo ni tani kum sangkhat zakwa som pathuma tanga sangkhat zakwa som li panga inka rakha indau pui pakhat na le panina lo chuaka indau pui chunga puak phur turte liam boy pui turte le mei hol ro turte in mi so takwa te friends from an kala motor masabera lo luta purau chingan aron khaluta na pang ti chuan motor ta ta vu chu mu nom thirin an thira anunga ti chuan an zui du ani kum sakhat zakwa sunga alo her chua chuan pan kholaya chingchang te kengin nula ti chuan an ngai sangin chingchang nei pachin ti chu an lak ema van lakate an ni ngot mai ni ti chuan hun alo kan sela kum sakhat zakwa songkwa alo in her chua meu chuan camera alo chuaka chutia camera nei pachin te chu nula ti chuan an ngai sangin anunga kalin hanin post vel te chu nuam an ti thei he a mi pui hua ti chuan an hanin post vela nula ti tlangwa ti chuan camera nei ti chu an ngai sang le ni
ti chuan kum sang ni som ni paruk chapchar kut aron in her chua chuan kan thom no ti chu alo moin alo danglam to ema mishing te chu kan lo chang kang to a kan ei le in te po au chat to ema design chang kang tak tak in belin designer thiam tak tak te huchuak anron hachuak to a voin nia po kan huang hian moi tak tak thom no te in bel tur kan lo nei ta ni o khati song kha kan ron en khua a choi do na apu khua la om te chuan thing aron ti ma atu te khua aron thlen chuan kot chua atangin chunga chuan aron lam lut na la khua mi te chuan e khai mi khua aron la me an ti a chu ta rang chuan khua lam an ti ta ani lo tuna kwala monen tir tu te hi YMA Lungsen not brands kan ni ha kwala hi kushang shanga mai lak da mai nang lo viau mai tuna kan thir me kwala hi sa khasam wa som sari kan ni hai vela Lungsen so mấy chia thì làm mà đi à ba làm mà hiền bị bán hiền ngay là ba cái mấy chia thì là nông dân nó project mấy chia thì thì ba làm tốt tập nên xin biết refreshment anh rồi xin biết cái gì là con mà phải dar mấy mấy lâu biết nó đã có
Ồ, hay chụp cảnh chơi nó tổ tổ ra nha cảnh program mà giàu tổ ta cảnh quay mấy xoay tu tên chơi mình bớt say saka cho nên cảnh kala mani hắn lần tầm lâu em có chút có thể về đâu game Indian cảnh anh level về mấy mấy anh ấy clear tour để tama mua hay chụp cảnh program giàu tổ no cho no mail tổ nên zong zong anh level tổ này cảnh anh làm môi vel về này in làm môi vel hẳn tiệt cảnh run lang về lệ xoay xoay này How to there? Rõ sủa đó cho anh làm thế cái kia rõ sủa cho anh đi coi đôi lúc tụi cắn bể đây đôi lúc tụi school teacher đang làm bốc mà tụi này hanin rõ sủa đôi là cắn tháo ấy vì cắn tháo đồ đồ mấy này cái là vlog bắt chán chăng